high school zirlai le kathiam thei tak Jamie ichuan an miss mundanga inson tur ko hen ichu thilpek pe in angai thin tur thu chu arilla an miss chuan le khazir kha lo taima zela college thabera kali tumdonia le kha ithiam thei em awangin theilo pakhat ma inei lowang ti in afuya Jamie chuan dam taka thla in an class a chuan athiam thei pol ania an teacher te pon an du sak thrin khop mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u Jamie chu class a thule to in an miss ko heni thak tu met soni chuan thu a soya nula phanchang mani in to del to ham strict thei do ang kha ania miss met soni chuan de nia chu thlek wangwangin chelo ati viau maya a student te po an chiat lo chuan ngai jong hre to lovin te san neya de nia chu a zo nu nung pola trangin an miss chuan a kom fala rol thar fel le mel thatak inia hei I record enin zirna lamba trani ngai na sakhop mai baseball team at teli du pei chuan extra class ka pek zia che anga yang ti ina rilla denia chuan an miss sunel ngalin ti sa do takin met soni chuan a bezela abial nu nei lo zotin denia chuan Jamie ne nan ni mek thu in a changa miss met soni chuan Jamie chu thik ngalin kar top chola po class ka pe bi kang che ngai zong boi pui hun ala ni lo ti in a rilla denia chuan Jamie in en kar top plan lo nei to in an miss awang chuan thulan ngai don ti a ria a an miss chuan a number lak sak ngalin a voi khat mu na atangin a ngai zong ngala ni ber mai atu kania Jamie te test na chu an miss met soni chuan semin Jamie chuan grade C a muwa grade A hliat mutrin kha C a mu wangin a lom lo viau maya an miss ne na chuan mark thatak mu angai thu thrilin scholarship tel lo chuan college a zom theilo tur thu chu a rila an miss met soni chuan pon chuak man lek lovin le kha zirla grade A I mu thei mayang ngai zong vel boi pui hri su nasa taka tran laki ngaya ni chuti in a rila Jamie chuan a bialpa de ni chu va mu in a result chu a rila kartop chuadun kan tumpo kha ka theilowang nasa dau taka le khazir ka ngai scholarship ka mu lo chuan college ka rap ve theidon lo kanu le pa in sumlama harsana an tok mek ka min hriat thiam anga yang ti in a rila deni chuan hrathiam chi lovin thilpek chu a peya a bialnu chu ti tausan ve grade C a mu na chan chu a hrebik lo ani Denia te team chuan ne na chang zo lovin Denia po alungai view maya an miss met soni chuan bara hruain beer chu a intira apoi hleinem tia hrilin Denia po chuan in ve maya an miss nen chuan in potol tolina tu kania Jamie chuan grade C bok mule in an miss thuron anga azir taima chung po in a score sang theilova Jamie chuan C a mu fawa wang chuan thil dang lama omringin an miss chu mu fala tuma abial pa Denia nen chuan ti sa taka tuition lo in pe in Jamie chuan thilom dan chu aman thiam trana an miss chuan Deni wangin ma ka pe chachin anga angaya Denia chuan an miss chu hun lo man pui to in a in sum thei big lova an miss met soni nen chuan in stratut fawin an miss ne na chuan an team coach in ma ka mu tlem chuan team atanga apai tur thu chu a rila an miss met soni chuan ka pui don chelom ti a rilin Denia chu adu ema wangin grade A hlir pe ka tumta ani met soni chuan a hun kal to hrilin anu le pa a hriat man lo thu chu a rila a pa la mu lo thu hrilin anu po dam doi overdose awanga a thi thu chu a rila Denia chuan bialnu Jamie nei thoma se an miss met sonin azar boy ni ema wangin a in sum thei big lo ani Jamie chuan a bialpa Denia bula chuan kan miss met soni hiang grade C min pelui thinin ka hria a chani hrelo moti in a zota Denia chuan a hriat big lo thuwa changin a bialnu nen anin kar chu a thalutuk big lova Jamie chuan nangma awanga ni karing tia zotin Denia chuan kanin kara engma a om hleinem miss chu kalo biak sakang che ti in a hrila Denia chuan kalsan de in an miss nen chuan anin muwa Denia chuan Jamie mak mu tlem chan chu zotin an miss zade chuan musang turini du emni idu chuan min ti lom na sat anga yang ti in a hrila Denia chu kis ngal borin a German helmet te chu a englo saka Jamie khan lo muru rengin a thinrim viau maya Denia pona bialnu chu mu in Jamie chu a kalson nga la
ponghal tumin de ni chuan matuma an mi suan ti sa takadan tuma se dang theilovin de ni chuan kalsan deya Jamie chu phaina miss ni naning kar chu rilfi atuma Jamie chuan ka hmangai che a itan chau karin karin omna hi ti hian mo min cha don ti ina ti tausana de ni chuan an miss zalituk alo stratu thot thot kha a in chirtana an miss po chuan an principal ne na Jamie chu lo hek ve in thunun dawangai thu chu a rila an principal chuan i handle theyang ti in a rila miss Metson hian thiam chan atum ve khop mai atu kaniya Miss Metson chuan Jamie chu ngaidam dealing grade 8 chu apeveta a Jamie chuan an miss chu lo ho ve to hle in mi bial pa ngai zon chu enge a an avatlom thak ve ti in a rila Jamie chuan a bial pa ne na grade A a mu ve to thu rilin denia chuan ngaidam adila zanina kan miss nen kaning kar chu katitom vekang pa ka kanin buanga ka thenzo huna karon lengang ti in a bianga chuna chuk zewa Jamie ipon lo ngai thiamina mangai deni chu angai dam theya deni chuan kalsanina miss chu ateksa zanina pa ka minron murotia rilimet soni chuan lo chiara purve le ina chunga enge thleng dona rebik lo ani zananiya Miss Metson chuan altaka in chain a student mutur chuan a chuaka pak chu thlengin deni chuan ka du lo che a ka mangai hek lo che kabialu Jamie tan chi karinom to don chu wang chu min be sei to su idule grade c lirpo min pela ka hlau to lo che Jamie aya mangai ka nei lo ti ina kalsan de ya an mi suana du zia thusil ma se chel zo lo vin athin rim thuta denia kalliam tur chu vasu popin stil zui nga la denia chu thi ina ruang chu athuk nga la Jamie kara thi sen chu tatin Jamie tha angalan tira tumta ani atu kaniya Police lam chuan den ia ruang chu charin Jamie chuan engma a hrelowa a bialpa chu khol tumin zan lama aron len lo na chan chu zo atuma ni ma sela khol chang theilovin anu chuan I bialpa den ia ruang kha an charani ome police station a kan kalangai ti in a hrila Jamie chuan an miss tha ani don ti hrenga lin police station chu an thlenga den ia nu chuan an fapathi chana Jamie chu pu in anin hial boya Police lam chuan threlin Jamie chu denia nen aning kar an zota Jamie chuan to teng ma hrilovin kan miss Metson nen khan min kopa ni zan khan pa ka then tura mu atum thu min hrilin kan inaron kalatum ti ina hrila officer chuan Metson chu muwa thil thlen dan zo an tum veta ani Police lam chuan Metson chu va mu in deni nen aning kar chu an zota Metson chuan student ang bakin ka enlo abian lu kha min thik ve do le nga la kaning kara engma a omlo ni zante chuan movie ening ka chuak dei ti in fin fiana po alo nei thaviau maya Jamie chu hekin a kar te check ulani zana khonge om zot ruti in a hrila police lam chuan ti vak dan hrelovin Jamie bok chu do pantum le ta ani Police lam chuan Jamie chu ring hel tanin zona chi hrang hrang an zota a kar te chu en dikin denia thisen chu an buwa tual thatu anga ngain an man chuaka anu le pa chu an thei top lo chu ave in an fanu chu an la chuaka Jamie inu chu Metson chu en thave rengin an chung ko chu Miss Metson thil ti sul fiana nei an tumta ani Jamie chu Metson o chu record tumina ina akal chila Metson chu ti thin rimin denia tha dan chu asoi chuak veka Jamie chu ana o record ti hri in chem te nen tha tuma ni ma sela police lam ron thleng mani Miss Metson chu an mana Jamie chu mizalen ni ina zirlai chu thatakina chun zoma grade A hlira mowang chuan scholarship po chu dong ve in college thataka kal tur chuan tling ve ta ani